bung som na tin Davida chuan tlang chip lon chuna hapel hlek chuan ngai te me lo ziba chan muaka tung panni huama changtlang gre borale pui theiza le wine peng khat apurtira lal chuan ziba hena chuan eng hi engtizine ni ati a tin ziba chuan sabeng hi laltung te chuan na na ni anga changle ni pui thei te tlangwal te e ta na ni anga wine hi chu thalera chawa piang te ina ta na ni ang ati a tin lal chuan ani le khoya nge ipu fapa chu ati a tin ziba chuan lal hena ngai te Jerusalem a om voina hian Israel ho te chuan kaparam mi pele don ati nge sin ati a tin lal chuan ziba hena chuan ngai te Mephiboseta thil nei zong chu ita vek anita ati a tin ziba chuan chibai kabuk tak zet cheni o lalpa kapu imit tlunzel katumange ati a tin lal Davidan bahurim athen chuan ngai te sola chungte zinga mi gerpa aming simeya alo chuaka an chelo chung zelin alo chuaka Davida chu lungina denga lal Davida chi a hlo zong te po tin mi pui zong le sipai huai sen zong te chu ading lama le avei lama an oma tin simeya chuan an chelo chungin heti hian ati a kalbo dairo nang thisen chu amang le belia la mi hringpa aro rel ai I rel tak sola chung te thisen chu lalpan I chunga aron le tirta a tin lalpa chuan ram chu ifapa Absaloma apeta tin ngai te thisen chu mangmi in awangin nangma apoi in khoi chop ani ati a chuti chuan Zerui fapa Abisaya chuan lal hena enga tinge he ui thison hian lalpa kapu chu an chia alo mai alu kavatante mayang o ati a tin lal chuan nangni Zerui fapa te u nangni hian milo hriat saktur enge om lalpan anena Davida an chia lo ro ati si chuan lo mayang miang enga tinge hetianga iti tuin nge tite lulang ati a tin Davida chuan Abisaya le achia hlo zong tenena chuan ngai te u kafapa karila ra nge chuan mitha atumania he Benjamin mi hian avatum na sale zualdon eng ma ti suula an chia chu lo mai ro se lalpa ti tirani si a lalpa chuan ka hri omzia hi aron mu ang lalpa chuan voina an chemilo hi athalamin mirul le mai po ani theye ati a chuti chuan Davida le ami te chu konga chuan an kal zela tin simeya chu an ral tlang panga chuan a kal zela akalpa chuan an chia alo zela lungtein adenga vaivut tein athea tin lal le anne nami zong te chuan chaw takin ai fim an thlenga ti chuan chuta chuan an chol ha dama tin Absalom le mi pui zong Israel mi te chu Jerusalema an kala tin anena Ahithofela po atela tin heti hi ani a ark mi Husaya Davida thian chuan Absalom hne thlenin Absalom hne pathianin lalber hum him ro se atia tin Absalom chuan Husaya hne hetiang hi ani mo ithiani khongai dan chu enga tinge ithian hne nai kallo ati a tin Husaya chuan Absalom hne ka kallawang lalpa le heng mi pui tele Israel mi zongin an thana thu in ka omanga anena ka omzo kang tin tu ronge ka bolang afapa ma a rong ka bol turani lomni ipa ma rong ka bol angkhan ima a ka bolang ati a chuti chuan Absalom chuan Ahithofel hena engtin nge kan ti ang ingai dan soite khai ati a tin Ahithofel chuan Absalom hena ipa mei in nga ka ada tenena valudro tin Israel mi zongin ipa ina lungten che ti an lo hria anga
ti chuan ilama trangte zong kut chu achak don nia ati a chu ti chuan inchunga Absalom atan puan inan zara ti chuan Israel mi te zong mit mua apa meite hena chuan aluta chung laya rem aruat Ahitophel rem ruat te chu pathian thu angangai ani thina chu tiang bok chuan Ahitophelan Davida le Absaloma rem maruat pui zong te chu ngai ani thin bungsom pasari na tin chung lo po chu Absaloma hna Ahitophel chuan mi sing khat le sang ni ka thlang chua kanga tin zanina hian Davida u min ka thokange achau lai le achak lo lai tak kawanang chi nga kawati hlawange ti chuan a hna mi om zong chu an tlan bawanga ti chuan lal chau chu kawathat mayange tin mi puite chu I hna karon hruai kir vekang I mizona ti lo mi zong an lo kir chuan mi zong in remin an omang ati a ti chuan sumi thu chuan Absalom le Israel upaho zong te chu atilom ta hle a chu ti chuan Absalom chuan ark mi husaya chu kove phot ula asoi ve dani lo ngai thateng u ati a tin husayan Absalom hnen alo thlen chuan Absalom chuan Ahitophel chuan hetiang hian asoi ang hian kan tidon em niang tidon lovila nangin han soi ve te khai ti in alobia a tin husaya chuan Absalom hnena tun truma Ahitophel rem ruat hi athalovani ati a tin husaya chuan ipa le ami te chu I hria a sipai huai tak mikol sen tak phula savom anolak sak ang mai an nia tin ipa chu indomi ani a mipui zinga ariak kher lovang ngai te tuna po khoi lai khwar khuruma emo khoi imhuna emo abiru rengang tin heti hi ani anga anin beitira mithen khat an tluk nual chuan a hria apiangin Absalom zui tu te chu an that chiam mai an ti mayanga ti chuan mi huai sen tak sakei bak nei rilru ang pumi meu po alo zam hle mayanga Israel mi zong la chuan ipa chu sipai huai tak ani le anhe na mi om te chu mi huai sen tak anni an revek sia keyarem ruat vedan chu Israel mi te zong chu dan atangin ber seba thleng rokin tui fin ria ta triauza zetin inena ko khom vekila tin in dona chuan nangma meu kalvela chuti chuan khoi imhuna po kan ton fu na pianga le dai tla ang main kan bo anga tin ama le anne na mi om zong te chu pakhat ma kan zu alowang chu lova po khwa a alu chuan Israel mi zong hruizen kengin chumi khwa chuan kan vakalanga lungte takte po om hau lo khopin luya kan hnuk thavekang atile ngal boka ti chuan Absalom le Israel mi zong te chuan ark mi husai rem ruat chu Ahitophel rem ruat ai chuan a thazok antita a lalpa chuan Ahitophel rem ruat thatak chu let thaturin alo ruat to reng ani chuti chuan husaya chuan puithiam zadokale abia tharan hena chutiang khatiang chuan Ahitophel chuan Absalom le Israel upa terema ruat saka tin kein chutiang khatiang chuan rem karuata chu wangin zanin chu thalera luikaya te riak to lovin kan ngei ro chuti lo chuan lal le anena om zong te chu antiboral vek da ange ti in Davida hil tir thuai ro khai ati a Jonathan ale ahimaza chu enrogela an oma boy nu pakhat hian an ni chu avarhil thina tin an ni chuan lal Davida chu an varhil le chhong thina khopuya an lut chu tu ma mu lo tur ani a nima sela no pangina lo mu a Absaloma khila ti chuan an pahniin an tlan bo ta thuaya bahurima mi pakhat atuala tui chun chua nei ina an vakala tui chun chua chuan an lut ta a tin meichia in tui chun chua chin na ina china achunga chuan bu aphova tu ma riat thei ani lo tin Absaloma chia hlo te chu
ina mei chene na chuan an vakala a hi ma za le Jonathan te kha khoya nge an ti a tin mei chia chuan an hne na luyan kan to ang alo ti a tin an vasonga an mulova Jerusalema an kir le ta a tin heti hi ani a an kalliam hnu chuan tui chun chua ata chu an lo chuaka lal Davida chu an varhila Davida hne na chuan chuak ula lui chu kan thuai ro u hetiang hian a hit hofela chuan a phiar chewani an ti a chuti chuan Davida le a hne na mi om zong zong chu an chuaka Jordan lui an kana khua alo war chuan pakhat ma Jordan lui kan lo an om lo tin a hit hofelan rem ruat ang chu an zom lo ti a hriatin a sabeng tung chu a thuama a chuaka a kholama a ho a chung te khosak dan tura ruat sak diama a in ok hlum ta a ti chuan a thia apa thana an phum ta a chu ti chuan Davida chuan mahanai mawathenga tin Absalom chuan a hne na Israel mi zong zong tenen Jordan luian kana tin Absalom chuan Joab aya amasa chu sipai te ho tua ada a amasa chu mi pakhat a hming Ithra Israel mi Joab panu Zerui laizon Nahasi fanu Abigail Paul tu fapa ani a tin Israel mi tele Absalom chuan Gilead rama tanmun an vakhuara tin heti hiani a Davidan Mahanaim athen chuan amuna tha raba khuami Nahasa fapa Sobiate Lo debar khuami Amiel fapa Makirate Rogelim khua Gilead mi Barzillai te chuan mi puite chu thalera chuan an ril tramin an chawin an tui hal to em ani anti awanga khumte mai hunte hlumbelte bu'te barlite changphutte vaite bete dailuate bekan rote khoizute bong hnutte khalte beram le bong hnutte khal uite Davida le hne nami omte eiturin an ron kenga bungsom pariatna tin Davida chuan a hne na mi omte chu achiara sipaisang chunga hotu te zachunga hotu te asiama tin Davida chuan mi te chu atir chuaka mun thuma thena mun khat chu Joaban ahova tin mun thuma thena mun khat chu Joab unau pa Zerui fapa Abisayan ahova tin mun thuma thena mun khat chu Gitmi itayan ahova tin lal chuan mi pui hne na keima ngei po in hne na ka kalve nge yang ati a nima selami pui te chuan kalve love keini ho hi chu tlan bota po ni ila poi an tilovanga tin achan velai po hi vathima ila poi an ti heklovang nang chu keini ho sing tlukin ihlusi a chu wangin khopuya tanga mintran pui tura in pe renga ilo omchu athazo kani anti a tin lal chuan an hnena tha in ti anga piang chuan katiang ati a chuti chuan lal chu kulkong kabula chuan adinga tin mi pui zong zong chu zatel tel le sang tel telin an chuak ta zut maya tin lal chuan joa pale abisaya le itaya chu keima wangin tlangwal Absalom chu dim takin vatiang cheu ti in thu ape a mipui zong zongin Absalom chungchang thuwa lalin sipai ho tu te zong thuwa pek lai chu an hria a chuti chuan mipui te chu Israel mi te do turin in do na hun lama chuan an kalta a tin anin do na chu Ephraim ramngo ani a tin chuta chuan Davida mi te ma a chuan Israel mi te chu an tlom ta a tin chuta chuan chumini chuan mi sing ni zet an thata an in do na chuan chumilai ram zong chu a huam vek mai si a chumini chuan khandai ai ma in ram ngo in alem hnem zok ani tin Absalom chuan Davida mi te chu avatok ta thuta Absalom chu sabeng tung chunga achuanga sabeng tung chu sasothing zar buk tak nuaya aluta Absalom alu chu sasothinga chuan atang ta a leisilo van silovin a uai tareng maya tin sabeng tung chu atlan ta zela
tin tu emo hian a hmu a Joab a hrila ngai te sasothinga Absaloma in khai reng ka hmu ati a tin Joab chuan a hril tu hnena chuan ngai te chu i hmusia enga tinge iti hluma leya iti thlak ngal lo chu tiang chuan ti la chu tangkaro som le kong hren ka petur chea ati a tin mi chuan Joab hnena tangkaro sang po mudon ma ila lalfa pachunga ka kut ka thlak lo rengang kan beng khriat ngeya lalin nangle Abisaya le Itaya hnena tlangwal Absalom chu tu main khoi hlek su se ti in thu a pe si chewa rinom lo takin lo that taringot maila lallaka choneng ma thup thei ani om si lova nang chu I in thier filim le mai om sia ati a chuti chuan Joab chuan hetiang chuan I kianga ka reng thei top lo mai ati a fei pathuma kenga sasothing zinga dama lo la Absalom thin nun taka chuan a chuna tin Joab paral thuam keng tutlangwal som chuan an ron huala Absalom chu an chuna an thatta a tin Joab chuan totoro ta hama Israel ho tu mi puite chu an lo kirta a Joab chuan mi puite chu adang tatlat maya tin Absalom ruang chu an la a ngo a khor khurum thuk taka chuan an paya achunga chuan lungan tiang khom thura tin Israel mi zong te chu mani puanin threwa an tlan hota a Absalom chuan adam line lal ruama lungtian alo tiang to diama ka ming dai lo na turin fapa po ka nei si lova ati a chumi lungtian minga chuan ama ming aputira tun thlengin Absalom riat rengna ti ani chuti chuan Zadoka fapa Ahimaza chuan kavatla nanga lalpana melma phuba alak sakdan chanchin hi lal chu kavahrilange ati a tin Joab chuan a hnena voina zong chanchin chu valahril su nidanga lahril zokang che lalfapa chu athi ta kawangin voina zong chanchin eng ma varhil su ang che ati a ti chuan Joab chuan kusmi hnena chuan kalla ithil mu varhil role ati a tin kusmi chuan Joab chu kunin chibayabu ka Atlanta a chuti chuan Zadoka fapa Ahimaza chuan Joab hnena eng po ni sela kusmi kha kawa tange atile a tin Joab chuan ka fapa chanchin hrilman I mudon si lova enga nge itlanang atia nima sela ani chuan eng po ni sela katlanange atia tin ani chuan a hnena tlan mai role atia chuti chuan Ahimaza chu phaizol lamkonga atlana kusmi chu ale pela ti chuan Davida chu kulkong ka chhong inkara chuan alo thu a tin ralveng tu chu kulkong ka pon tazok chunglama chuan a chowa a han hoivel ruaya tin ngai te mi pakhat ama chawin alo tlana tin ralveng tu chu a awa lal chu a hrila tin ralveng tu chuan mi pakhat mai ani chuan chanchin ron soitur anei ani yang atia tin alokal thuaya alo hnai tatel tela tin ralveng tu chuan midang lo tlan a hmule a tin ralveng tu chuan kongkhar veng tu a awa ngai te midang ama chawin alo tlan le e atia tin lal chuan ani po chuan chanchin aron thlen ve don ani chu atia tin ralveng tu chuan ahmasazo ka tlan dan chu Zadoka fapa Ahimaza tlan dan ang hle in ka hria atia tin lal chuan ani chu mithatak ania chanchin tha aron thlen don ani ang atia tin Ahimaza chuan a awa lal hnena a fil veke atia tin a hmaya leisi in lalma chuan chibai bukin akuna lalpa kapu beituma kuthlak tumtu te dang chattu lalpai pathian chu fakinom ro se atia tin lal chuan tlangwal Absalom chu adamalom mo atia tin Ahimaza chuan achanga Joapan lal chi a hlo kei ichi a hlo nge hi mitir chua lain
an buai mur ka mu a nima sela enge ni ti ero chu ka hrelo ati a tin lal chuan kasira hian loading ri ro atia tin asira aloadinga tin ngai te kusmi chu alo thlenga tin kusmi chuan lalpa kaputan chanchin karon thlene ichunga helho zong phuba chu voina hian lalpan alak sakta chi ani atia tin lal chuan kusmi hena chuan tlangwal Absalom chu adamalom mo atia tin kusmi chuan achanga lalpa kapu melma tele ichiat na zong tu te zong chu tlangwal ang chuan vek ro se atia chuti chuan lal chu amang ang ta hle maya kulkong ka chunga pindana chuan a chowa atrapa tin a chhopa chuan o kafapa Absalom i aya han thite zo kila o Absalom kafapa atia bung som pakuana chuti chuan zoa pachu an thrila ngai te lal chuan Absalom chu atra asune antia ti chuan chuminia an hne na chu mi zong tan sun na aloni ta zoka lal chu afapa awang chuan alungai em mai anti chu chumini chuan mi puite chuan an lo hreta si a tin mi puite chu indona ami an tlan bo an za awanga aruka an kalbo angin chumini chuan arukin khopuya an luta tin lal chuan maya hupa o kafapa Absalom kafapa ti in lal chu atrap homa tin joa pachu ina lal hne na chuan aluta inun nate ifapa tele ifanu tenun nale inupui tele imei tenun na chan him tu te chu voina hian zak takin isiam ta khi nangma hotu te chu imangaya nangma mangai tu te I huat tlat maya hian ho tu tele sipai te chu itan engma nilo angin voina hian itilang ta a Absalom chu dam sela keini zong hi voina hian thita vek zok ni ila chu ilom zong tak ni omin voina hian ka hria ani chu wangin thola chuakla imi te tilung oi zong takin thu soiro I chua lo chuan lalpa chalin chia ka chamani mi pakhat ma zanina hian I hne na an lawang tin chu itan I tlei rolata tun thlenga ichunga thil thalo lo thleng zong ai ma in a thalo zokang atia chuti chuan lal chu athowa kulkongka a chuan a thua ngai teu lal chu kulkongka a chuan a thu ti in mi pui zong chu an thrila tin mi pui zong chu lalma a chuan an vakalta a Israel howero chu manipuan in thewa an tlan hota a lal chuan kan melma te kutata min chan chuaka Philistia mi te kutata min chan damta a tin tuna hian heramatang hian Absalom chu tlan chuasana tin Absaloma kan lalata na hriak kan thia chu indona athita si a enga tinge lal chu kam khat ma ko kirza in rello ti in Israel mi te zong chu anin nial tamur murmaya chuti chuan lal Davida chuan puithiam zadokale abia tharan hena chuan zuda upa ten hena chuan enga tinge lal chu a in lama hruai kir thua azoi oi bera intran Israel mi ten lal hruai kir thu an soi chu lal hne na thleng to sia ka unau te in nia ka thisen zom puin ni sia enga tinge ni azoi oi bera intran chuni ngai le ti in soira u tin amasa hne na ka thisen zom pui ni lomi joa pa aya ka ma sipai te ho tu ka siam lo che chuan pathian in ati ti in min ti mai sela chu aya na sa poin ati vatiro u ti in mi atira chuti chuan juda mi te zong ril ru chu mi pakhat ril ru ang main ati thleta duala ti chuan lal hne na imi te zong nen khan lo hole ro u ti turin mi an tira
chuti chuan lal chu a haw le a Jordan a va thlenga tin Juda te chu lal lo hmuaka lal chu Jordan a lo hruai kai turin Gilgala an kala tin bahurim khua ami Benjamin mi Gera fapa Simea chu man mo takin lal Davida hmuak turin Juda ho te rualin a chuk ve a tin a hnena Benjamin mi sang nen sola chung te chia hlo ziba afa pasom le panga le a chia hlo som ni nen an tel ve a tin lal mit mua chuan Jordan an kan moka tin lal chung te hruai kai nan le tha atianga pianga ati atan long an kalkai puya tin Jordan lui a han kai chuan Gera fapa Simea chu lalma chuan abok khupa tin lal hnena chuan kapu chuan kholo na neya miruat lo ram sela lalpa kapu in Jerusalem ma chu asan nia ichhia hlo in diklo taka alo ti tak te chu hereng hek su sela lal chuan ril ruwa pai su se ichhia hlo hian thil ka ti sual ti ka in ria a chu wangin ngai te Josepha chung zong te zinga kapu lalpa chu muak tura voina hian alo chuk masabera kaning nge sin ati a nima sela zerui fapa abisaya chuan achanga lalpa riak thia chu an chia alo awangin Simea hi ti hlum turani don lom ni ati a tin Davida chuan nangni zerui fapa te u nangni hian milo hriat saktur enge om voina hian mido tu te in nilom ni voina hian Israel zinga mi reng ti hlum turem ni voina hian Israel mi te chunga lal kani hi ka hrelovem ni ati a tin lal chuan Simea hnena chuan i thitop lovang atia lal chuan hnena chia achama tin sola fapa Mephiboset chu lal muak turin alo chuka lal akal chuan ni atanga ral muanga alo hole ni thleng chuan ake te chu a chei lova akhabe mul a cheprual lova apuan te po asu hek lo tin heti hiani a lal muak tura Jerusalema akal chu lalin a hnena Mephiboset enga tinge ka hnena ikal velo atia tin ani chuan a changa o lalpa kapu ka chia hlo in mibumani i chia hlo chuan lal hnena kal tura ka chuan nan sabeng tung ka thuamange katia i chia hlo hi ake bai si a tin lalpa kapu hnena chuan i chia hlo hi a heka nima sela lalpa kapu chu pathian vantir ko ang ani a chu wangin tha iti angin ti ang che kapa chung te zong chu lalpa kapu ma chuan ti hlum vek om an ninge ya ma se i chia hlo hi i chokil puite zinga itel tira chu wangin lal hnena hian thil dang phut ngam om kalani chevem ni ati a tin lal chuan hnena i chungchang thu hi nga nge i soile thin nang le ziba chuan ram chu in semru kati e ati a tin Mephiboset chuan lal hnena ama in nei vek ro se lalpa kapu chu ama ina ral muangin alo thleng ta sia ati a tin Gilead mi Barzillai chu Rogelima tangin alo chuka lal chu Jordana hruai kai turin a hnena Jordan akai ve a Barzillai chu upatak ania kum somriat mi zet ania mahanai malal om chung khan ei turte alo tuma minei nung tak ania tin lal chuan Barzillai hnena chuan ka hnena kai vela ka hnena Jerusalema ka chomang che ati a tin Barzillai chuan lal hnena engchen ladam tur nge kania Jerusalema lal hnena ka han chho ve na tur chu tuna hian kum somriat kania achia le atha po thei em kani ichia hlo hian ka thil eile in te hi atuile tuilo po ka hre thei to em ni mi pa le mei che ho hla sakri po ka hre thei to em ni chu wangin ichia hlo hi enga tan nge lalpa kaputan phurrit kani mayang ichia hlo hian lal hnena Jordan ral kai ve chau katum ani enga nge lal chuan chutianga thatman mirul ve thung kherang khongai takin
ichia hlo hi mi ho tir le maila kanu le kapa than omna keima ni khuwa nge ya kathiange amai ro chu ente ichia hlo chim hama hi lalpa kapu hne na kai sela achunga tha iti anga piangin tiang che ati a tin lal chuan a changa chim hama chu ka hne na akal ve anga tha iti ang zelin achunga katiang tin thil eng po midi la piang chu kati sak zelang che ati a tin mipui zong zong te chu Jordan ra lan kaya tin lal chuan Barzilai chu afopa mal asoma tin ama mun lama a hole ta a chuti chuan lal chu Gilgala akaya chim hama chu anena chuan akai ve a tin Judami zong zong chuan lal chu an hruai kaya Israel mi po achan ve antela tin ngai te Israel mi zong zong chu lal hnena an lo kala lal hnena chuan enga tinge kan unaw Judami te hian an chan bik chia lal le chung te le Davida mi zong zong te po Jordan ra la an hruai tel vek mai anti a tin Judami zong zong te chuan Israel mi te chu an changa lal chu kan lam hnai ani awangani enga tinge hemi thua hian in thin rim mai lal nei ringa omem kan ni te lul thilpek enge mote po min neyem ni antia tin Israel mi te chuan Juda mi te chu an changa lala hian chansom kan neya chu wangin Davida hian nangni ain chanvo kan nga zo ka sin enga tinge min ngai nep mai lal hruai kir thu hi rot masatu kan nilom ni kha antia chuti chuan Juda mi te thu chu Israel mi te thu ai chuan arum ta zo ka bung som ni na tin chuta chuan Benjamin mi Bigria fapa aming seba Belial mi pakhat alo om khera totoro ta hama Davida a hian chanvo kan nei lova Jesaya fapa a hian rolo tur kan nei heklo o Israel mi te u in puan in lam theva horo u ati a chuti chuan Israel mi zong zong in Davida an zui chu an let sana Bigria fapa seba chu an zui ta a Juda mi te ero chuan Jordan atangin Jerusalem thlengin an lal chu an vuan tatlata chuti chuan Davida chuan Jerusalema a in chu a thlenga tin lal chuan mei che som a meite in nga katana da te chu a hruaya a khunga an eitu ratuma nima sela an hnena alut lova ti chuan an thi ni thlenga khunga omin mei thain an omta a chuti chuan lal chuan amasa hnena nithum chungin Judami te miko khom sakla tin nangpo lo om veng che ati a chuti chuan amasa chu Judami te ko khom turin akalta a amai ro chu ahun ruat sak ain avathang reita a ti chuan Davidan Abisai hnena chuan Bigria fapa seba hian Absalom ai ma in kan poi a khoi dona lom le ipu mi te hruaila ro ukhai chuti lo chuan khokul neya te alut mananga kan mu phak lova kan chhuwa mai da ange ati a ti chuan Joaba hote Keret mi te Pelet mi te le an mi chak zong zong te chuan ama an zui chuak ta a Jerusalem atang chuan Bigria fapa seba tur chuan an chuak ta a Gibeon a lungpui omna an vathen chuan amasa chuan an ma ni chu alo muaka tin Joaba chuan in dona thuam hno a in bela tin achunga chuan khandai apai chopin kong hrena apaya tin akal zongin adok chuaka tin Joaba chuan amasa hnena chuan unau pa ithari alom mo atia tin Joaba chuan amasa chu fo tumin akhabe hmul chu akut dinglamin achela nima sela amasa chuan Joaban khandai aken chu angai saklova chuti chuan apuma chuan avita aril te chu ati thanuai maya avit non le talova
ti chuan athita a tin Joaba le a unaw pa Abisaya chuan Bikria fapa Seba chu an umta a tin akianga Joaba ho te zinga tlangwal pakhat chu adinga Joaba lamatrang le Davida lamatrang apiang chuan Joaba zui zel rose ati a tin amasa chu lamlian lai taka athi in alo bol nuai maya tin chumi chuan mi zong ding renga amu chuan amasa ruang chu lamlian ata phul lama sonin puanin akhua akiang alo kalapiang anding zela amu awangin tin lamlian ata da son ani hnu chuan Bikria fapa Seba turin mi zong in Joaba chu an zuita a Seba chuan Abel thleng le Beth Maaka thlengin Israel nam tin chu atlo veka ber mi te po atlo a ti chuan mi te chu an pung khoma ama an zui veta a Beth Maaka chuan an ron huala tin akhorula lei an tiang ponga kul rula chuan an dinga tin Joaba hne na mi zong te chuan ti chim turin kul chu an chubur bura chuti chuan mei chefing pakhat khua atang chuan alo awa khai Joaba hne na local nairo i hne na thu kalo soiteang ati hantiro ukhai ati a tin a hne na chuan avakal hnaya tin mei chia chuan Joaba ini ati a ni ati a achanga chuti chuan a hne na iboi nu thu soi hi ngai thate ati a tin ani chuan achanga kangai tha ati a chuti chuan man lai chuan Abel khua hian anin ron photang anti thina chutiang chuan thu anti top thin ke hi Israel zinga in rem du le rin ompolami kania nang chuan Israel khua a khobul pui hi ti chiat itumani hi lalpa ro chu enga nge ti mang itum ti in asoya tin Joaba chuan achanga chutiang ani ozong love ti mang emo ti chiat emo katum lo renge chutiang lam thu chu ani love Ephraim tlang ramami Bikria fapa aming Seba chuan lal do dalin Davida ngei do dalin akutaleka ama chu min pe mai ula khua chu ka chuasan mayange ati a tin mei chia chuan Joaba hne na ngai te alu chu kula kanron pailiam sakang che ati a chuti chuan mei chia chu afin na thoin mi pui zong te zinga chuan akala tin Bikria fapa Seba lu chu antana Joaba hnen lama chuan an the chuaka tin totoro ta hama ma ni puan in lam threwa khua ata chu andar ta a tin Joaba chu Jerusalema lal hne na chuan a ho le ta a Joaba chu Israel sipai zong ho tu ani a Jehoiada fapa Benaya chu Keret mi le Pelet mi te ho tu ani a Adorama chu nathoka roi lui te ho tu ani a Ahiluda fapa Jehoshaphat chu chanchin ziak tu ani a Seva chu le khaziak tu ani a Zadok le Abiathar chu puithiam ani a tin Jair mi irapo chu Davida puithiam ani